Tihian kan inkhawm kha inkhawm banah inhnuaiah thingpui in pahin naupang chawhnu inkhawm CEC naupang te ho in tihian an lemchan an lo entir a kohhran mipui te hnenah an lemchan tur hi an lo inbuatsaih a chuan nachina a tir lampang ami kha chu an inbuatsaih na te ania tihian kan inkhawm chhung zawng khan inhnuaiah an lo inrem a chuanin. Tiang kan chhuk kha an lo inbuatsaih ve mup mup a, tiang ho hi CEC ni chuan naupang chawhnu inkhawm tleirawl a ni pha lo deuh ho kha an ni ta a, tihian Good Friday thingpui te kan in a, Kalepa chu a pi in inah a lo pawm u thung a, Duhsang hi inkhawmpui ve kan duh sia tihian a nizami nen kan inkhawmpui ve a ni. Kohhran mipuiin kan hlut em em a, hetiang hi hman kumah pawh TEF tleirawl pawl ho in an lo ti tawh bawk a, biakin kawtah khian a nia, chungte pawh chu hnuk hei hnuk ti ulh deuh hian an an chang thiam a nih chu, a then phei chu an chap hial a ni, hei a ura duata hi Isua leh a zirtirte ho an nia, a ura duata hi Isua ah a chang a. Ti hian an zirtirtute khan chet loh tur an ti sia, an che tha ngam si lo tian minute 45 vel che miah loin te hian an awm ngat ngat a, an fak awm ang reng lutuk a, naupang phei chu che lo che thei che lo theiin an awm thin si lo a, mahse an in enkawl dan hi a tha em em a, zirtirtute pawh hi an fak awm em em a ni, hei rawm sipai ti khan Isua. An man dan te an an hun a hun hman dan te ang hrang hrang kha naupang ho in an lo en tir a ni. Tihianin an zirtirtute hian ti anmahni tibuai lovin thla a lakpui theih an tia tihian thla a rem remin an lakpui a, thlalakna te hi in chan a har tawp a hei kan in line thup a, keini phei chuan kan lakpui hman lo va, tihian an che miah lo a engmah buaina an nei lo reng reng tianga kan tih te pawh hian maw. An fak awm a, chumi karah an zirtirtute inpekna hi an fak awm tawp a, hei hi ka u ka cousin a nia, hei a fapa a nia, fapa neih chhun a nia hei rawm sipai a lo tel a, hei buma te hei neuh neuh hlawm a, an fel hlawm sia tihian an lo thu ngat ngat a. Chuan hetlamah hian mipui ho in an lo bawr bawk a, keipawh hi chep chung chungin in en ve tan ka duh sia a hlu si a, naupang ho in an thil tih hi. Duhsai nen inkhawm kan bang ta, kan lo haw dawn ta e, ta e, haw a sam hi ka ti kawi ve ka tia ka ti tha leh hman si lo a hei, ka thui ka. Hmun ti lang ve ni hian a dress huam famkim hetah aw zami kan ti bo daih za zami te nen kan inkhawm ho a bo daih khaw nge awm ka hre lo reng reng kan lo haw tawh ta a in kan thleng a kan inthlak a hrukna hei jush dusang kha kha mi bun dawn peih te a. Bun tawk tep tawh maw e i lo lian ve deuh tawh anih kha ka le pa pi in a lo la pawm mu bawk a ah peka chu bun tawh kha kha pi chu pe ve dawn mi chu kal rawh ka rawn chhuk thla ang aw ka zu lawk ang a aw a ngil zawngin keng rawh bawihte i ti buah ang. Ring deuhin zu tawng suh aw, nana mut kha aw. Khulai nula khu ka zawng nasa lutuk. Ka zawn nasa zia che biakin kawt thleng. Biakin kawtah kan zawng kual che i u Sangtea i Mali. Ka nghak che ka zawng che. Ka zak lutuk hmel hriat loh karah ka hawi a. Aw a rawn phun e e e. Ui ka thin rim lutuk. Mali ka zu phone a awm lo a, Laljoa ka phone a la thei lo a, Atea ka phone bawk. Ka za dang khung i. A, Buipuia kha e e aw aw a lo tho ta a, a pi nen lo in pawm mu char char a, muang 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 nya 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 tete aw tete ka lo siam ang aw a ti ku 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 ma lum a ti nih kha lum a ti zithang uan uan a ti tawh em zithang uan uan kha. Maw a zi thang uan uan tawh em? Kan chhang hawn hi a ei ve duh ngem le kan Zan inah chuan mikhual kan nei a, Rini a chawhmeh chu khanghu artui plaster leh khanghu fry tiraw. Sawtah Thani artui kan a hmeh bawk a, ar buh chiar an chawm a, tunah hetah dingdi i umm a lo ei leh teuh bawk ang a, saw ruata a thleng tupa hei hi an boss a nih chu. Chuan hei hi Puhsangi ei tur ania tui dawn lutuk chaw arsa buh chiar ania artui kan nen hian a ei ve dawn a ni aw tunah duhsang khawnge thut ve dawn le ani bulah i thu ve duh em aw. Kan pheikhawk kha bawm kha shoe holder ania amazon ah chah turin a awm a shoe holder tiin a awm a piece sawm a awm a zasarih sawmrukin aw. Kan fridge siamtu kha nakinah remchangah a phone number leh a hming ka rawn dah ang. Tihian ka lepa chi tlai kawl a tlat mai ang hei tihian an kal a la ana umm mi ti chau zo tawh. Bawn duh lawm sin Thani leh Duhsangi chu Bawihte kha ka nga tinge zan ai bun a ngai hlei nem kha chu khawm khawm a bun ni bun tir ang umm ekhai van bawn ve aw umm ai bawn lutuk an va han bawn duh nia ka la pakhat thei ve em aw. Aaa bawihte zanah chuan ka le pakhat tlu teuh tuk hei lo intiang khan tih ve tum aniang saw Muanchhan i tlu ang a hnungah. Thani thani i tla ang i i intisual palh ang lo hetah lo kal daih rawh le thani kha i thla daih duh sang te dang chu i mawng chiah lang ania kha Muanchhana Hei zain chu dui leh thani inkawr hi lo thlir phawt mai teh u ka thu tawp chhuat ah ka zawi lutuk thui deuh hmet chhuak lo ula thui deuh thani hmet chhuak suh thui deuh hmet chhuak suh tawi te tawi te umm. Engmah chu la na e ka hrelo le lang em a pa in bual zo chiah a min lo la suh a tia a lang angem ka hrelo le. A bak chu inchei tawh rih lo tur bawihte chhuatah khan i pa in ah i nau in kha powder ti tla lo dah lut leh rawh le khami chhungah khan aw inchei tawh rih lo ula vawiin hi good friday ni khal ania a la nia han ti ila mut a hun dawn tep tawh a. Khua pawh lum chho ṭan tawh khawp mai. Duhi pawh nalh a khel thin khawp mai zan zanah. Thanin Duhsangi pheikhawk a bun chhin dawn. Thani chu lian lutuk a bun tawk dawn mi? Naupang inkawm hi lo en ve reng reng teh u zanin chu. E Thani chu ke lo than belh leh tawh aniang a hma kha chu i bun tawk kha ania kha i bun tawk tawh lo nih kha i ke sei leh tawh nih kha tunah duhsang i zai turin kan lo sawm ang aw leh lam leh la maw in ti ve tho em zanah hian umm le aw aw. A van lam thiam tak. Umm bun rih lo mai rawh bun a nuam lo ang. Duhsangin a pa pawh a pa bulah iPhone thleh thei leh dil a nih chu. Mahnia comment ah khanin ih kan eng lo kha kan tukverh kha KVKR Business Enterprise ania IG ah en tur awm aw. Kan video te ti zawng kha ni leh phawt se min lo like leh ula min lo subscribe leh bawk ula comment te pawh in lo ti zel a kan lawm em em a chuan zain atan chuan kan duh tawk leh phawt anga hei ka lepa hi en leh phawt teh a khal tut tut han ngaihtuah ve lawk teh nileng a pawh ka tan chuan maw amah hi ui ti char char kha a ni mai a ni chu ven char char a ngai umm ti zawng kha ni rawh se bye bye leh vek ule.